Tukin LPS chhungkaw maicham entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ka han buk cheu a ni. Tukinah hian chanchin tha Luka ziak kan ngaihthlak chhunzawm anga chanchin tha Luka ziak bung khat na ah hian chang 34 atang hian kan chhiar mai anga a laklawh loh nan. Chang 35 atanga 45. Chung lai chuan Mari chu a tho va, thingtlangah Judai rama khaw pakhatah chuan a kal ta thuai a. Tin, Zakaria inah a lut a, Elizabeth-i chibai a buk a. Tin, heti hi nia Elizabeth-in Mari chibai buk chu a hriat ve leh a pum chhunga naute chu a che a. Tin, Elizabeth-i chu thlarau thianghlimin a lo khat ta a. Tin, aw ring takin a au a. Nang chu hmeichhia a zawng a eng thawl i ni, i ril a rah pawh a eng a thawl a ni. Ka Lalpa nu, ka hnena i lo kal hi engtizia nge ni le? Ngai teh, i chibai buk thawm ka benga a luh ve leh a lawm avangin naute ka pum chhungah a che a ni. A ring nu pawh a eng a thawl a ni. A hnena Lalpa in thu a sawi kha a thleng dawn si a, a ti a. Tih thleng hi ni sela, hei thlarau thianghlim ina Mari a awm Puina a chenchilhna thute kan ngaithla tawh a, Mari khan Lal Isua Krista chungnung bera chhandamtu Lal Isua Krista a pai dawn a ni tih hriattir a awm khan a hlau a, nimahsela eng thlarau thianghlimi chungah lo thleng anga chungnung bera thil tih theihna in a hliah khuh ang che tiin hriattirin a awm a nih kha. Hlau suh, Pathian ngaihsak zawng i ni tih te a dawng a, chibai voh bik tih te kha a dawng a. Mari thudawn hi ropui em em a, voh bik, duhsak bik dinhmun kha a chang a ni. Hemi Pathian duhsakna te pawh hi kan sawi lang fo thin a, Pathian duhsakna hi a fair lo a ni te pawh tih hial thin a ni a. A khawngaih piang a khawngaih a, a duhsak apiang kha a duhsak a, nimahse ni chuan thinlung lam a en a. Pawn lama mihring ina a awm a awm lo kan lo tih ah hian a buai ve lo va, ani chuan ih thlarau thianghlim thil tih theihna in a duh apiang hnenah an thinlung lam te hmu tlang vekin hna a thawk thin a ni. Tichuan Mari pawh kha voh bik duhsak bik dinhmun a chang a, tin a hlauhna ah pawh khan hlau suh tih kha hriat tirin a awm bawk a ni. Tichuan Hei a unau nu a laichin nu Elizabeth-i hnenah khan a kal ta a. Elizabeth-i leh Zakaria te hi Baptist-tu Johana nu leh pa te an ni a. Anni pawh tar tawh hnu ching tawh fa neih theih tawh lo hnuah khanin Thlarau Thianghlim thil tih theihna in Pathianin fa a pe a. Baptist-tu Johana Lal Isua Krista tana kawng lo sial hmasatu kha an nei a ni. Tichuanin Elizabeth-in Mari kha chibai buk an chibai buk ve leh khan Mari leh Elizabeth-i chibai an inbuk ve leh ah khan Elizabeth-i pum chhunga naute kha a che a. Tichuan Elizabeth-i pawh kha thlarau thianghlimin a lo khat ta nghal a ni. Tichuan aw ring takin a au a, Mari kha chibai a buk a, Nang chu hmeichhia a zawnga eng thawl i ni, i ril a rah pawh eng thawl a ni tiin Elizabeth-i khan a puang chhuak a hriat tirna kha a dawng nghal a, Ka Lalpa nu a ti nghal a ni. Mari khan Lalpa chhandamtu kha a pai a ni tih kha Thlarau Thianghlim atangin Elizabeth-i khan a puang chhuak nghal a ni. Ka Lalpa nu ka hnena i lo kal hi engtizia nge ni le? tiin. Ngai teh, i chibai buk thawm ka benga luh ve leh a lawm avangin naute ka pum chhungah a che a ni, tia ni. Thil tih theihna mak tak mai kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna kha he hmeichhe pahnih hian an nei a ni, an chungah khan a awm a ni tih kha a lang chiang hle a ni. Hei hi hmeichhia tlawm te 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 hi Lalpan min hmang duh a ni tih te pawh kha kan hriat nawn leh a pawimawh a, tukin a lo en hmeichhia te nu te ah insit tak tak te pawh kan ni maithei. Mari pawh kha hmeichhe pangngai ve mai, hmeichhe naran ve mai a ni. Nimahse thinlung inngaitlawm a Pathian chibai buktu, Pathian neitu a nih avangin ih. I thuang zelin ka chungah thleng rawh se tih a Lalpa hma in ngaitlawm a nih avang khan Lalpa Isua Krista paitu a lo ni a, tun thlenga a chanchin kan sawi ban theih loh kan unau rawngbawltu kan unau pawl lian tak Kristian pawl lian ber Roman Catholic phei chuan chibai bukna hran chibai Mari tih a Isua nu chibai an buk hial thin kha a ni bawk a ni. Chuvang chuanin heng Pathian duhsakna chang tur hianin mi eng emaw bik a kher ih Hmeltha bik emaw, lehkha thiam bik emaw, hausa bik emaw, thil ti thei bik emaw nih kher a ngai lo. Thinlung inngaitlawm kha a pawimawh ber a ni Lalpa duhsakna chang turin tih te kha kan sawi lang hmasa duh bawk a ni. Tichuanin ih kha hmeichhe pahnih Elizabeth-i leh Mary ih an inchibai buk thawm ringawtah pawh an naute an pai kha a lo che ta a ni a, thil mak Hringtu, thil mak paitu, thil mak hringtu i ti mai ang. Pathian thil tih theihna an nun a rawn kal tlang kha a ropui em em a ni. Elizabeth-i tar ching fa neih thei tawh loh khan fa a pai a, a nei a, Baptistu Johana a nei a, Marin mipa chi tel miah lovin Lal Isua Krista a pai a, a hring a, a nei bawk a ni. Chuvang chuan ih Pathian thil tih theihna kal tlangna tur hian tu pawh hi kan tang thei ni tih te pawh kha kan hriat nawn leh pawimawh hle mai. Tichuan umm helaia a sawi pawimawh ka ti em em mai chu Elizabeth-i khan a ring nu pawh eng a thawl a ni, a hnena Lalpa in thu a sawi kha a thleng dawn si a a ti. Hei hi rinna thil tih theihna helaiah hian a rawn sawi lang chiang em em mai a, a ring tute A ring nu, a ring pa, a mipa, hmeichhia, a ringtu, ringtu han tih ringawt te hi a tawngkam hi ropui ka ti a, ringtu, rinna a kal, ringtu te chu kan rin Pathianah kan innghat a ni. Hei tunah hian helai chair ah hian ka thu a, hemi hi ka rin chhan ta a, ka hahdam a, ka thu hmak mai a ni. Khatiang khan ringtu te chu kan rin Lalpa ah hian kan chawl a, kan hahdam a ni. Rinna chu chawlhna a ni tih te pawhin an sawi thin a, faith is rest. Chuvang chuanin Pathian kan ring a nih chuan kan chawlh te pawh hi a ngai a ni. Chawlh theih loh a chu chu engtin nge ni ang aw a chutiang kha tih ang ti a, ih kan ngaihtuah buai kan ngaihtuah buai kha chuanin kan la chawl lo Pathian hi kan la rinchhan tawk lo tihna a ni fo thin a. Chuvang chuan keimahni mimal chungchangah te, kan chhungkaw chungchangah te, kan eizawnna chungchangah te, kan hun lo kal turah te, engkim keimahni leh a kaihhnawih zawng zawngah hian Lalpa kan rin chuan ih eng thawl a tih hi hahdam chawl sawina a ni. Chuvang chuan kan thawveng anga, kan hahdam anga, kan thla muang anga, kan chawl dawn a ni. Tichuan, a hnena Lalpa in thu a sawi kha a thleng dawn si a, ti a ni. Lalpa ina kan hnena thu a sawi thu min tiam hi a thleng dawn a ni tih hi kan rin ngam a van pawimawh em? Ring si lo chuanin tawngtai te hi enge sawtna? Kan ring si lo a nih chuan Pathian thu sawi sawi te hi enge sawtna? Chuvang chuan kan ring a nih chuan kan chawl anga, kan nghak anga, kan beisei anga, Pathianin a rawn ti ngei dawn a ni tih kha rinna in kan pawm tur a ni. A ring nu pawh eng a thawl a ni, a ring nu, a ringtu te kha an hahdam a ni, an thlamuang a ni. An hnena Lalpa in thu a sawi kha a thleng dawn si a tiin tukinah hian lo hre thar leh ila, kan hnena, ka hnena sawi, i hnena sawi. Ih Lalpa aw i hriat kha Lalpa hian a ti thleng ngei dawn a ni. A thil tih theih loh anga lang khawvel thiamna ina theih loh mipa chi tel lo pawhin Marin fapa a hring a, Elizabeth-i tar ching tawhin fa fapa bawk a hring bawk a. Chuvang chuan ih Lalpa thil tih theihna hi tawp chin nei lo a ni tih hi kan hriat nawn leh pawimawh em em a. I nuna a thil tum kha ti hlawhtling tur hian Lalpa hi a tling tawk a ni tih kha lo hre phawt mai la, lo rin lo ring ngam la, i taksa, i rilru, i thlarau, i eizawnna, i chhungkaw chungchang, engkim nangmah zawng zawng a kaihhnawih zawng zawngah khan Lalpa kha lo rin chhan ang che. Tichuan Lalpa thil tih theihna hi i hmu dawn a ni. Kan rinna level ang zel hian Pathian thil tih theihna hi rawn inpuang chhuak thin a. Kan rin ngam chuan a ropuina kan hmu a, kan rin ngam loh thin avang hian a ropuina thil tih theihna kan hmu thin lo va. Pathian hi te tak te keimahni level ang vel leka kan dawr thin avang hian a ropuina thil tih theihna hi kan hmu lo fo thin a ni. Ka natna pawh min tidam thei lo tur, ka eizawnna, ka fate chungchang, ka nupui pasal tur chungchang, A ni tin ka khawsakna tur chungchang pawh min ngaihtuah sak thei lo ang level vela kan dah chuan Pathian thil tih theihna hi kan nunah hian a lang thei dawn lo va. Lei leh van lal ber engkim neitu, engkim siamtu, engkim ti thei a ni tih kan hriat a, chumia kan rin ngam a. A a hmaah engkim kan thlen a, lawmthu kan hrilh a, kan dil a, a kuta kan inkawl tir chuan Pathian thil tih theihna kan hmu dawn a ni. Vana chawng zawng pakhat pawh hi Lalpa hriatpui loh hian leiah hian a tla lo va ni tih Pathian thuin min hrilh a. Chuvang chuan chawng zawng pakhat pawh ngaihsaktu khan engah nge a anpuia siam keini mihringte hi min ngaihsak loh teh lul ang. Chuvang chuan ih chawng zawng pakhat pawh ngaihsaktu a thu lo leh a hriatpui lova let lam miah lo tu khan nang leh kei hi min ngaihsak a ni tih hi kan hriat a, ih amah a kan chawlh hi a pawimawh em em a, ih kan silh leh fen tur kan ei leh in tur kan chungchang engkim mai hi min ngaihtuah a ni, ih min hmangaih a ni, ih nu leh pa tena fa te kan hmangaih a kan ngaihsak ang khan a a let tam takin ih. Pathian thuina a sawina ah phei kha chuanin hmun ah i kha engtinge tih kha ih enge umm nu in naute hnute hne lai a hnute pek lai a theihnghilh thei em ni theihnghilh thei e maw nimahse kei chuan ka theihnghilh thei lo che ka kutah hian ka ziak che a ni a ti a ni chuvang chuanin min theihnghilh thei lo. tawp mai a nih chu. Nu hnute hne lai pawn a lo theihnghilh thei a lo nih pawhin hnute pe lai, naute hnute pe lai pawn a lo theihnghilh thei mai thei a ni. Kha kha theihnghilh theih loh ang tluk a ni tiraw? Nau a lo rilṭam a hnute a lo ṭan kha chuanin a khan hriat chhuah loh theih loh a ni. Chu pawh chuan a lo theihnghilh thei a nih pawhin kei chuan ka theihnghilh dawn lo che, ka kut phah hian ka ziak che a ni a ti a ni. Chuvang chuan Lalpa hian a kut phah ah hian min ziak a, kan hming in min hria a, kan sam zai zat lam pawh hi a hria a, min ngaihsak a, min hmangaih a ni tih hi kan hriat a, kan pawm a, amah hian kan chawlh tak zet hi a pawimawh a ni tih kha tukinah hian kan hre thar leh dawn nia. Helai thu hi. Vawiinah kan rilruah hian riak reng sela, a ring nu pawh eng a thawl a ni. A hnena Lalpa in thu a sawi kha a thleng dawn si a, Lalpa ina thu a sawi hi a thleng ngei ngei dawn a ni. Thu min tiam hi a thleng ngei ngei dawn a ni. Amah atanga chhuak a nih phawt chuan tih kha kan hriat nawn leh a pawimawh a ni. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian chung nung ber min hmangaihtu, i khawngaihna, i zahngaihna, i lainatna avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa, kan nuna thil mak ti thintu i neih i nih avangin kan lawm bawk a ni. Tukinah hian thil mak chu kan beisei a, kan nunah hian thil thar chu rawn ti la, kan taksa rilru thlarauah te hian Lalpa i hnathawh i ropuina chu tharin min hmuh tir ang che. Mari leh Elizabeth-i pawn mihring Ngaihtuah a tih theih loh ah khan nangma thil tih theihna avangin nau an pai a, fa an hring ta a nih kha. Chuvang chuan kan nunah pawh hian Lalpa a theih lo ang, a tlai tawh ang, a dam thei lo vang, a sim thei lo vang tih zawng zawng kan taksa rilru thlarau leh kan chhungkua, kan eizawnna, kan rawngbawlna, kan chungchang zawng zawng kan kaihhnawih zawng zawngah hian Lalpa i thil tih theihna min hmuh tir la. I Pathian zia rawn tarlang ang che. Nangmah hnaih zel turin min pui la, Lalpa, ih nangmah a chawl theih turin, nangmah ring ngam thei turin min pui ang che. Lal Isua Krista hmingin chung chu lawm thusawi chungin kan rawn dil e. Amen. Tukin atan kan duh tawk anga phone number ah hian tawngtai pui tur te in rawn thlen leh zel dawn nia, in tan kan tawngtai reng e, Lalpan malsawm cheu rawh se.